Harbasing hi Punjaba Kapurthala district kuka khua alo pianga late sipoi ni in Punjab regiment atangani ama hi discipline ngai poimo tak mi ani a mi in sum thei tak mi ani bok zu in ngai lawa mei po zungai lawani an pu te thupek order thatakin ati thin duty line amuthungai lo bok a duty laya ain thla da ngai lo wang hian an pu te nan fakhle bokani Sanghat zakwa somruk pahnia Indo China war line Sikima nathula pasa an duty a ma se vandui thak takin an duty a an chuana vur tolina hnola a ruang hi an zong na sa hle a ni thum zet an zon hnuwa vur hnuai an hai chuak thei lo maya sipai choi moi na fam kim nen an thla liam ta ani harbazana ruang chu thla liam ni to ma se a Thlarau ero chuan a om na hmun chu a chua san thei ta hau lo maya he na thula posa hian a cham zui ta reng mai ani India le China in karam ria te chuan a patrol thom te hriat tur al om reng thina a thom te an hra thina he Thlarau hi mi ti thaile rik rap zonga che chu ani hran lo ma se hlai hmuna duty laia lo muthu lo in thla da pal thin te chuan an lulama ron khoi har tu omni omin an soi thin ani tun thleng hian helai hmuna ria na thina hian a pualin khum an la do renga maktak main zinga lo ni hian a khum puan pha te chu tho san hlim ang main alo chuar thina a sipai buta te po chirte bolhlo te alo kai thina ni a tui in tur te hi amut na bula an chop sakin atuka hian in tu om ang main alo phai thin uniform te po aladong thlap ani thataka enkol zui chu alani Thlarau hi China lam sipai te point an za hle aniang India le China sipai ho tu ten nathula posa in biakna an nei po in he sipai Thlarau ta hian thut na hran pa le zuno a chan pualan siam sak ve thlap ani a thi hnuwa a Thlarau chuan honorary in captain an kai san tir top mai ani kum khata thlani leave ala thina a chol huna chuan JCO subidar le order li ten ami malbung ruate le arreson te chu train station hnai ber zalpai uri thlengin an escort a chu tatang chuan a chung te nen an mani khuwa thlengin an kalpui ta thin ani ali fa zo huna po angai ang bok hian an escort le thin ani chung te anu tar to tak hian thlatin chekin a fa pahlo hi alala ve thin ani ama hriat reng nan hian temple an din nge a ama ero chu sipai zinga mi tho Mr. Piara Singh chuan chutianga mi thito chunga an thil ti dan chu a theilo-te in Indian Army le Ministry of Defence te chu kota khing nge ani tun thleng puin helai hmuna hian ama Thlarau mal som na dilin mitam takan kal thina ama hi baba tin an ko thin ama hriat reng na pual thu ziak granite kher hmuh tur tam bawk Mexico City a chuan zan re lai tak hian lungche em maya nuchang zet mai tapri roi hi an hre thina o ka fa te u ka fa du tak te u ka valai na tak cheu em ti in zan re rei roya hian chu omok tak chu an hre thina ni chu nu chuan kor fual tet hiang hnuang thi sen kai pheng phung hi a ha thina tra beli ti na hmingan vu mai ani kan ho soi dan chuan he nu hi Dona Luisa di Olveros nin an soya kumsang hat zanga somnga lai velami dai to kha ania Dona chu Spanish Red Indian in karapiang mel thalutuk tlat mai nin an soi million le house deuh mai Don Nuno di Montes Claros bial nu nin an soi chu Dona laka chuan fa pahnih anei nge a anu pui tak ani hun tur chu beisei takin a thlir reng thin ani an ti ma se don chuan a thin lung takin a hmangai ve tak lawa engemaw hnuah phei chuan lunga hersan tamaya Luisa chu a khua har em thina zan khat chu don ate in ro pui taka chuan a vakala don chu vathlem lung len a tum ta a ma se a beisei lo ang tak mai le arin phal ngai lo tak mai thil awa hmuta thut mai ani
don chuan Spanish mi hausa fanu hi nupuya alo neya chu mi zan chuan mo chu an lo lawm mup maya trap chungin luisa chu don bula chuan avatlan ta ma se don chuan red Indian thisen kai ani awanga anupui le ngai zong tak ani theilo-thu alo hrilta dot mai si a il rumang ang lutuk chu atlan hota a fa te pahnih chu dona chem te pek ngei mai chuan avit hlum dun tar ngot mai ani a fa te thisen kai niang hnuang chung chuan kholaia trap chungin atlan chuak ta ma se an man ta thuaya ramhuai zol tin lungina an khung ta ani dona luisa chu vantlang mit muah khai hlum ani ta adu du deu so velatan dar ka ruklai an khai nge ani chu tatang chuan a Thlarau chu zana kholaia a trap ta vak mai thin in an soi